bung som pakhat na thian thar ka chhar ta Singapore ta ni na chuan kum khat don lai ka tang ta a pon lam riwa chu engma hriat pha ka om lo kan ni tin riwa hriat tamber chu Japan sipai an chemin lo ri le in votal fiak hlap ri thruai bak ri moi dang hriat tur engma a om lo kan tang rei tal tala min ti du da deuh chu tlom don hnaya an in hriat wang ni ta ber omin ka hria an chomin pek dan la chu twal lai lung te hrial hri ta ar chu pekin na thein an the dara keini la chu min hnung khir tlat box sia wang chuan bok khupin twal lai an chu the chu kan thar thin chunia an swal zia le an nun ron dan em chu le pek po om the moi ani lo chutia bok phe ka kan chonor lai te chu kan hnung zanga min tlo zui zot mai box si nen pa le pa twar thiam har thin ngei mai sarkar hausa po ni bik lovin saltang chu ti zat min enkolta chu an tan chom kan hau tak em maya an rama tanga supply local engma aum si lo an ramla ka tangin anin dap chopin keini saltang te phei chuan kan ei tur kan in tho chwa chop ani ringot maya chuti khopa an ta na phur ritling chu kan ni awangin min ren vak lo hle mai nge a Singapore phei chu an saltang khung khom na mun pui berani awangin kiltin atangin tang dang an ron thon lu jenga then khatla atul na mun na thok turin an thur chuak boka natna nei hlek to la chu enkol dam tum te chu hnai lo thi ma bakin an lam che azel ringot maya ni tin azatelin thi kan om reng bok chuti angkara dama kan lo chuak hi chu van nei thlak takani ni khat chu kan hriat ngei tur hian Japan radio thu puan chu an ron tiringa Chin Hills tlang dung zong an kuta a om to thu le Manipur phai ruam lama ma an son zel dan chu kan hriat tur ngei hian vai tongin an ron puang zut maya karil ruwa kan ramaron puan tel ve ka hlau thon te reng nen aron puang tel talo hlawa an kalna lama pianga kan laman tol zel thuan puan chuan karil ruwa tina ngei mai Japan din hun dik tak kan shephak lo boka an thu puan atang ringot chuan kan tlom mayang ti a hlau om hle mai chu wang chuan chu radio thu puan ka ngai thlak zo ve le chuan pathian hne na ril ru in ka tong trai tamial miala Japan radio thu puan ngai thla ka thut lai chuan tang veng tu Japan sipai pakhat chuan tang number 1713 chumin ron zonga han soi lokila tuma min kanin shemu mal lova number min pe veka chu kan number chu tang veng tu te min ko dan le keini tang le tang vek te po kanin ko mai thin na ani ole kan thu kha chang bok kha chon zom le ta ila chutia min ron ko ta chu lau thong ril ru tak chungin min ko tu chu ka zui ta a min veng tu Japan sipai ho tu lampol ma a chuan min hruaya an ni ho tu te chuan min lo ena an lu an bu ngata min hruai sang le tamaya chutia engma soi lova min hruai san le tak mai sia chuan ka ngai chu a thalo em maya in tha mai la tam sia min that ve ngei don ani ka ringa kan tan na hung pon lama min hruai chuaka pona chuan motor lo dinga chu motora chuan tang dang po an lo oma keipo chu motor chhunga chuan min nam lu ta kan pan lam tur hремap lovin chak fashion mai hian min tlan pui ta wanga chundar som pahnih vela min phur chhuak an ni a nilenga min tlan pui hnuwa zan khwa ti thein kan kal le a zan lai om vela chuan min nga na mun tur kan thleng ta a chulai mun chu sayam ram ni phak hial omin ka hria atu khwa lo wara an mi da na hmuna chuan sap sipai hlir hi an lo tanga mingo ni lo tang ve chu pali panga lek ni mai om hmelin alang ka hria chian tak nuwa chuan chung sap sipai tang te chu officer chin an da na hmuna lo ni a officer ve kan ni ti ka hria china chuan kapulun lieutenant colonel Dr. Peter McDowell kha lo tang ve reng ma na ti in kamit kan len ngala ma se a mel mu tur om lo chutia officer tan na hmuna ke kher min son lut tamai chu min than na chan ni om tun hnuwa kan zel din po hian ngai bel tur po in na chan om ka hre chuak zo lo chung zinga tang ve tur chuan pathian in min tir lu ta ni ringot mai ani saltang ve tho ni ma se officer na chu Japan lampo in an lo za der ve thowa mingo laka Japan chu nun rong hle ma se indo na thu thunga ziak to angin officer an ni na chuan a hum zong lo hum nge keini officer ni lo an zinga tang si chu an rong bol sak tuwa min mamo le ka lo ni a officer tang zong chu engzat nge sia dwal ani lawa
chuta lo po chuan an la tam bawk ang ti ka ring min dah na hmun atang zong zong chu zani somni pathum ni ta in ka hria chung officer tang zinga pakhat mel chuan mizo mel ang ve khop maya ama po mi ngo na mani lo renga ma se eng nam nge ani phei zong ka hre mai lo tin ke mel po chuan an nam mel ka ang ve hle ani ang ni khat chu an tong hian min pe zawa chuta tang chuan Burmese officer ani ti ka hre ta a ke po chuan ka kol tong thiamang tok tok chuan kan be thlave ngota chuta tang chuan kanin hre chhota a chu call officer chu a mel tha hle mai nge nge a chanchin chiang taka min shil na hun nei theilok lowa an tan tir na lam en kol tu kan i boxi lo awangin in biak na hun kan nei theilok lowani ni khat chu in kom na hun rem chang kan nei theita a ke chuan ka chanchin tlang pui chu ka hrila Japan ral hlawa peguwa ma lama ka tlan chhiat thu le nula tlan chhiat hi mai tur ka chan chhuah thu te ka hrila tin chu kan in charna laia Methodist pastor Reverend John Hlatin ate chung kwa kan chil chhuah tak thu le an hne kan khosak laia Japan in min man ve tak thu chen chuan ka hrila ani captain chu angoi vung vunga alo dak chuak le chuan chu Christian puithiam chu ka hre to ngat mai a Mingaladon Recruiting Center a adjutant kan i lain sipai zen kai tur Christian te tan che cham tir tua po kan man beralom ama po le khathiam tak foreign degree nei ani nge nge kha pasanghet len lon sang vak lo sarveng vong ani a abe khoilama emoni po khwa wang chin chha te vak lo a om nge nge kha ati a Reverend John Hlatin a phei chu alo hre chiang em maya chu pastor chanchin chu hria chui engma ka nei tak lo thu te chu ka soi hnu chuan ani captain po chuan a chanchin chu min hril ve ta a ama soidanin basena thin kan ni a Japan in Singapore lak ma deuh khan la sio atangin reilo te cholin ka hong zoka unaw pahnih chau kan ni a kanaw ka farnu chuan Hong Kong MSc a zo hnu a na chel mu mala nei ma in basena St Mary's College a contract basis in na athoka Japan in rengun an lang ma lok khan an lekha chu ka mu a Japan ral an lo na ize lawanga rengun lama in sa singan tum thu te min ron hrila ati lai chuan ani lei farnu chu tunge ming ti in na ti chu ka lo pot chata ani chuan ma thui ani a ma se ano pan lai atangin biang sen tik tek hi ani awangin pinki ti in kan ko thin ti a asoi lai chuan ka mela lo dang lam hle ani ang chu captain chuan I mela wa dang lam ve pinki chanchin hria ti nei em ni ti in min zota ke chuan khongai takin I chanchin kim chang takin min han hril phot mai te kapu min hril tur ang min hril hnuwa ka chanchin hriat kala hril ve ang che ka ti a ti chuan a chanchin chu a soi ta zela chutia an lekha ka hmu nun bera tang chuan an chanchin hria chuina nei le tamia lovin tun hi ka thleng ta ani ke chu captain Maumin ka ni a second Burma rifles a ka oma Japan in lasio an ron lak lai tak kha chuan mek thila a ka oma ma se Japan lo chuk le rengun lama tanga lo chho an chak tak em awangin in sa seng man ni ta si heklo min man ta a ka van ye siam po ani zo kang chu ka omna tak zok chu lasio a kan battalion headquarters company commander kan izo ka ma se mek thila lama ke ma ngei kal tul na thila ka kal lai ni hlau zo ka chuti phei chu ni lo se ka thian te angin an bom dar vek zinga po ka thi ve dai to ma na ma se thilovin heti hian kaladam ve sham chu ani hi ka farnu pinki le kanu le pa chanchin min hril thei chu om hlau se o ati vong vunga ke chuan chanchin ka hriat ang chu ka hril ta veka anu le pa chanchin chu a farnu pinki an ti thin hne na tanga ka hriat dan le a farnu ka chan chhuah dan te kan hril chuan le a in sum zo tangang lawa min kai ko a tap ta zoi maya ma se ke chuan a farnu ne na kan chanchin thui take ro chu ka hril du lem lo chuti khopa a farnu ta na ka tangkai awang le chan chhuak tu kan I awang chuan min ngai na ta em maya saltang ni lovin muang le a hnuai thoksi pai phei chu ni ila chuan adu sakna ka dong na sangotin ka ring ani captain Maumin tha chuan chuti ani chuan ka ngai tha thokhat to kanu le ka pa tak chu o pinki chu enga nge mo chu mini khera mingala dona chuan a kal chu ni o ma se chuti ang thil chu a thleng don ti a shelok bik si lo kanaw chu ka wa han khongai tak em ma se Reverend Hlatin ate chung ko zinga atel zongin a him zel che kang
Pathian mi hne na bira chen zongin na ngai to om long chu mo ti te in amali ama chu anin hnem chop le ri china. Bung som pani na. Ti du da na rap thak chu. English ka thiam ve soi soya wangin. British officer le Canadian officer te ne na kanin kom thin wangi ani po ka shelo. Kei chu mi hmun omrei man talo chuan min son chuak le tamaya. Chu min son chua le na hmun chu tun hu ka shiat le danin. Indo pui pani na cinema mu nom tak. The Bridge on the River ko ayan ti film hing thang tak. William Holden na chan na. Sayam ram luya le do a. Japan inan sal chorte pui tur an thanda khom na hmun ni inan soi. Ole chu lam thu zong soi sei lawila. Indo na hian sum le pai changa he lawa. Nun na he em mai hi atwal he lom na ber chu ani. Nichina ka soi to ang khan. Sarkar hausa po ni big law Japan ti angin khovel Indo puyan ma chon tamai chu. Asum le pai din hmunin na chaw lo em maya. Indo na thila sen so ma engtia ti thu lo ani to lain. Asalman sing tamrua la thona choman la ngai tak bok sia wang chuan mishingan ren lo na sat tamaya. Tle masilong deuh le na thok thei lo deuh chu an chin shiat lovin an bo mak mai zela. Tin an mi man be ron khung thar la chu om ta hek su. Tu ma zo adu to lovin an that nga zel ni ngei tur hi ani. Keini an man to sa ti la chu ren baksak lovin min ran chor ok maya. Ani telin kan kiam sat mai renga. Mitin mai chuan. Engtika tak chuan kan hun thleng ve ang imo ti in min tha hun tur chu kan saku ser nga ru theu ringot mai ani. Ni tin mai hian na she om tin renga chula piang thok turin kan tan na atang chuan min ran khal chua dum tuk tin maya. Kan na pui ber chu. Relin bung ro chia aron phur thlen asiam that le na hmuna thiar kho mani a. Ni tin mai in saltang sang tam rual chu an du na lama Japan sipai. Lai fei wa sa si lai keng chuan min koi ngwa maya. Anrama chang chuan bungro lamani emo eitur lamani emo supply local lo wangin anin dap chop ve ringot maya. Keini chu soilo min veng tu Japan sipai ngat po in bu changruman e ngai bik lo. Kan na tho chu a ha thlakin na she om em maya. Tle matha han thla de uhlek la in kan thum zot rang mai box si a. Jing kho fing cha rualin min khal chuaka thimpa ar e ka min khal holi a. Tle mathu oi lo deuh nia an shiat chu kan mit mu lai ngein mun le mun an ka pop maya. Chop le chilin thuk vak lovin leimin lai khwartira. An ruang chu kan oi thi nu huna. Kan lei lai khwara chuan kan the lut noka kan vui liam chu ani zel maya. Chuti khopa mishing in ngai saka in ti du da na nun rong chu om le thei moi po ani lo. Kan choi chiat ziala chu. Tuina le han na chete ma om lo chomol ringot thi ani a. Chope kamin pe kani awangin kan ei lo thei lo wale kan ei ani chawa. Keini tan na hmuna chuan mi zan hi som nga vel himin khung khoma. Japan sipai som ni panga vel tur hian min venga. Zan khat chu Japan radio hian thu aron puang le lunga. Chuan thu puan chu ko himan lak don chep to thu ani a. Chu Japan thu puan chuan Mizoram an khoi ve thu aron puan til lo awangin min tinga ingam huaya. Tin ni danga an radio thu puan reng chuan kan ram lam kam khat ma a puan ngai lo awangin ka omatinuam le zual bok nen. Lungin tang kan ni mia wawang chuan kan beng la angongin khovel chanchin dang shiat pakhat ma hi kan nei lawa. Chung chu soi thua cheng lo. Cholkar ni le tarik thlengin engma kan she to lo. Japan salatan zet zong British sarkar meu po a talawani ange ti mai tur hian are in are wang mai ani. Kan tan tira tanga kan thu shiat tamber chu. India sipai Japan manin India ramzalen na swal tu. Netaji Subhash Chandra Bose ho Indian National Army INA anti anzom na sat ziale. Keini po zom ve ngal tura min thlem na chu ani. Netaji chuan Singapore atangin India independence apuanga. Anwaya chuan Asia mi sipaya ommek le Japan man te chu singli ngot an luta. Chung sipai te chuan Japan sipai thazar hnuai atangin British an do ve meka. Netaji le Japan sarkar chuan Japan in India an lak ve le. Subhash Chandra Bose kuta India ram chuhlan ngal turani ti in thuthungan siam sa diam rengani. Chutia she om takle khohar taka kan tan lai fashion po chuan irawadi lui kama kanula chhar chhuwa Barbara le Reverend John Latin ate chung kwa chu ka theihil theilo. Kanin chardan hlom khom te ka ngai to in thile damkara she omna le mang an na awang liawa in chhar kan ni hlom awang chuan
ka thin lung lai rila an mit tangai reng lawani tin irawadi lui kam le alui ming ringot po chuan kalunga ti lengin mang an hun vor top laia manga ina lo piang ta chu ani awangin hil har don hle zong ani tun hnuwa kan don kir le po hian a hun lai chuan she om hle ma se ka thin lung taka ka hun ngai ber le ka the ngai to lo tur kum khwa chu ani don ta ani hi irawadi lui kam hanti mai hian ka thin lunga manga ina nu chan na chang hlenin engtika ma ka thin lunga athile to lawang ole chuti khopare theile ti nomna chu kan ni a le lama chuan soi hlei thei si lawa lom ruk riau na kan neya chu kan lom ruk na chu engdang phei chu ani lawa kan beng hria ta japan chuan in puang thovengin kan lam ain in soi chung nung hle ma se min veng tu te hoi her le che zia atang chuan an chaw lam ni in angai bel thei tlat maya chuti taka kan chunga anin lulin na chan le mishing min ren lo em dana chuan an chaw tal ni in kan hretlat maya nichina ka soi to ang khan pon lam chan chin la chu ami kamak kan she phak si lo ni khat chu ka thian pa chuan BBC thu puan aron she ru a athu sha juk chu kohima atanga japan hnung tol thu ani chu athuron sha chu atak tak ani po arin oma japan che zia enin kan zel din na chu atak tak nge yani arin om theita a kan saltan na chu kum thum don lai alo ni ta a chuti chhunga ril ru taka kan hlim ber hun ala ni ma se chu kan hlim ruk na chuan atak tak ale thlen ri si lo awang chuan mit khap kar le ka thimai thei kan ni na chu min lapum pel tir chuang lo kan ni tin khosak dan le an mi ngai sak dan te chu ator hlelom deuh zok si awang chuan kan din hmuna tanga kan han in thlir ngat chuan a beidon thlakin ne na changlo tur zoka ai ngai lo thei lo dam kho cho injin po a har sata hiala amai ro chu chuti chen kan tan to hnuwa kan la nun ve sham zel awang chuan kan tang hlum em don lawani ange ti in kan in hnem le loi bok thin achang le heti reng chuan kan la thlin lovin kan la thi ve nge don hi ti te in kan in ngai to bok nen kan heti lai chan hi chu a chaw nak hle mai ni danga kha chuan na kan thokrim satlia mai kha ani thina ma se kan chuti hun lai chuan thorim ringot chu thlan na om takani ta engma lova in vuak le alet linga in khai le a shi om thei ang bera in ngai sak cham chi chu kan ni tin thil ton ani ta a chu ta zet zong ke tong trai na ber po olel pa katan engkim nun na tui khurini ka tharau nangin la ang che ka khovel nu na top tika inhe na thlamuang takin min hruayang che o ti bak chu kongdang dil tur ka she to lo in ka hlum te chu kan chu ti lai thi na nuam ber chu ani to awangin min that don ani poin min ka phlum lawang ti kan hlau em hloma anni japan sipai hola chuan silai mu tak ngial po ren to si hek chuti lai ke ni saltang min suat dan ber chu abopuya in ruwa ka in hal hlumani ka hlum chu anta na hek sak ba ka ruang seng hoi le ringot po thil hau takani awangin saltang an tha le nat na thi te ruang zong nen hal ral ngal nan in hal hlum chu antan chuan thoven thak takani an mi hal hlum dan la chu chuti takin a hau tak bok si lo in hlui chepui to chu tlan chhuat theilo na turin min thom that tira chung kan in che chei thar le te chu atir chuan tang dang lo thleng le tur te ta na chei thar le emo kan in ti a ke ni tang ho hal hlum na tur le kan ni ti anu lama kan she chawani chutia in che chei that chu kan ni tin hna ani le ta thunga inga ta na man tur nge lampo ke ni la chuan she hek lovile i he lovin kan thok lo thei lawa tun huwa kan ngai to akir le hian khatia in chhia kan chei that le kha mani thlan lai kan lo ni ringot ani ti ka she chuak le a halhum zinga katel talovero ka van nei bi khle ani ti ka hriatin pathian chunga lom lo theini in ka in shelo